Zucchini hi hei a lian ve tawh lutuk a chuvangin kan lang a a len leh lutuk pawh hian a tha chuang lo a lak vat hi tha a dang te pawh lo sen a khu khu rah chhang em aw ih hei pollination an dawn that loh chuanin an vuai a tikhan an tla thin a hei hetah te pawh hianin hei an tawih hei hi tawih ta kha a par leh a rah tur kha a tawih a a chhan chu tun hnai khan ruah sur nasa lutuk a hei hi zucchini ah chuan hei hi male an tia ih maiah te pawh a ni vek a fanghma ah te pawh a par hi a pa a ni ta hei hi a kuang sei deuh hi chuan a kuang tawi chhah deuh va a rah awm khan a par nu a ni ta hei hi a par chauh ang a la nia la a rah tak tak pawh a la ni pha lo a chhan chu hei hi khuaiin a rawn zuk anga a chhungah hian a pa zawk hi chuan a pa khuaiin a zuk kha hetah a nu ah a fuk leh khanin a inthlah pawlhna kha a rawn siam dawn a chu chuan a rawn rah tir dawn a tunah hian hei hi a thlah pawlh that loh chuanin hetiang hian a tawih tha ve a tawih ve thei nih chu chumi vang chuanin mahni te pawhin self pollination hi an ti thin a nakinah tih dan te pawh ka la rawn ti lang dawn nia a tul dan a zirin chuan hei pawh hi hei a par hi an tawih lutuk a chhan chu ruah sur nasat vang kha nia tun ni tun kar khat kal ta atang khan a sur char char kar khat chuang a ni tawh nitin deuh thaw sur a chuvang chuanin a para pollen te kha an tla an tawih a nih chu maw chuvang chuanin an rah tha lo a kha kha nakinah ka rawn ti lang anga theih chuanin a rah that tir dan te kung tam tak a rah tam tak awm tir dan hei a pa hi tam em em thin a a parah hian a male a male a ho hi chu a hmeichhia a female a kha a tlem a thei hram hram chuan mizo tawng hman hi ka duh a mizo tawng hi ka thiam zawk bawk a tin bakah entu ah te pawh mizo kan tam zawk avangin ih sap tawng nena han pawlh a sap tawng word te han hman hi ih theih hram hram chuanin hman loh ka tum dawn a chu chu ih ka sawi ve duh a nih ka sawi lawk ve hrim hrim duh a nih chu chuan hei hi zucchini ti hian tah hian kan cut ang a. Umm hei a rit ve khawp mai chuanin zucchini hian zucchini hi chang chuan grill te pawn a tui ka tia chang leh pasta a han telh te pawh hi tui a hei vawikhat siam chu ni der a nih hi pahnih lek pawh hi maw a rit hle mai lian tha e van lawmawm em an dawng tha lutuk. Chuan tikhan a sen te la awm a nakinah khami zucchini rah a par hei a pa hlir an ding thuau a kha kha engtin nge a nu awm chhun nen hian kan thlah pawlh tha tir ang kan thlah pawlh tir hi khuaiin an ti vek a ka sawi ang khanin amaherawh chu pangpar te pawh aw khuai hip tur hian pangpar te pawh tam tak ka ching a saw ti laiah sawnin a awm a. Ka pangpar chin te pawh kha khan a rawn thlawh pawlh a tikhan a rawn let a hei te pawh ka cut then teuh a khu a par a tlakna an rah mai mai lo a a tirah hianin zucchini hi a rah tha nghal mai lo bawk a ih a par pa hi an awm teuh phawt a tih hi chu a ni hrim hrim a mahse khati chung chung khan a par awm ang chhun chhun te kha kan thlah pawlh tir ve khanin kan lo thar hnem dawn a nih chu chumi tih dan chu. Ka rawn show ve leh zel ang a next video ah te pawh lo ni ta se chuan tlai hianin squash ka ching tel a squash te pawh hei khu a lo sen tawh a hei pawh hi ah a thlah a inthlah tha a hei hi hetlai mi hi hei entir nan a eng vek ta hri ni khu khu a tawih ral daih thei chuvang chuan a par pa kha. Kan zawng anga a par pah ah hianin pollen hei pawh pang hei a tei a par chhungah khan khu a eng dip te ang kha a pollen a ni ta khami kha a chi ve ang a nih chu kan lang a hetah khuan kan zuk a chhungah khuanin kan zuk dah dawn a ni. Chu chu ni dangah hei keimahin camera te ka inken a min laksak tun awm lo vangin ni dangah keimah ni loin min laksak hunah kut pahnih te hman a ngaih vangin ka la rawn ti leh dawn nia. Chuan zucchini pawh hi a siam dan kan in entir chho bawk dawn nia. Zucchini pawh hi ka sawi leh duh chu hei ti hianin a hmun hi hla deuh hlekah ih a bu eng nge a bi hi tih a ngai a tun kum hi ka vawi khat chin a nia duh aiin ka lo ti. Zing ve deuh hlek a keipawh na kumah chuanin hei aia inhlat deuhin fit hnih Amaw fit thum fit thum te pawh ni se tawk ang khatiang a inhlat khanin ti ta ila chuanin an chawi arh nasa thei sia ih a tha dawn a ni. Mahse a hnuai hi boruak te luh ve nan hei ka paih teuh tho a, a bul khu ka sik chhum a tikhan ka cut a chem ten chung chu tih a ngai hrim hrim tho a, boruak a in pass that nan leh khuai ten an rawn zuk kan duh chuanin an chi thlah tu tan khang zawng zawng kha tih ve ngai tho ta nih chu. Chutiang chuanin thla hnih khat lekah hei te a rah kan ei mai thei a, a tih chi khawp mai. Zucchini hi a amah hi mai ang deuh Mizoramah pawh kan ching uar tawh a, mai ang deuh mai kei chu mai te hi ah hian ka chan deuh ber a, chuvangin tui ka ti lut tuk a amah hi a tih chi khawp mai a hrisel bawk si a, chhum tawp te pawn a thei a, duh ang angin a siam theih kan te pawh a thei a. Mizo taka han kan te pawh a pawi miah ka ring lo a, ka la ti lo nang a. Mahse engin hei bawkbawn tih te, hmarcha pui lian chi, bell pepper an tih ang te, khatia ang te nena han grill pawlh vela han ei te hi a ti tui ve a leh. Hei nipui laiin summer chaw tui ve chaw vegetables zinga thlai hna zinga lo awm ve ah hian a tha ka tia hei tunah pawh ti hian tlai hi kan cut thla a nih hi ti hian. Khan boruak a awm a, boruak thawl tak a awm khanin an rah tha duh a ni. Heta pawh hi hei.